Anua chu nu nian chuan an lo lang email tha in company thataka na in nei meka ma se tinge mi pa kheringai zona in munte in tile karte so ata vek ti a shilwang che ami a hausang na umin mo ilo ngai zona ti in anui haka anui zatlak hle mai ala ti zui so mi ler pa so sum nei mi ala vin siam ta ilangai zong du thawangem idu lawang ti ka chiang sa ati a min kiang hi chuan isoi omzia hi ka van shelo ti ba nakin son ho anen ka ninin chen to ti kha ka hriat zong ania ati a chunu chuan I oyami alo ti chunu vek chuan soibel tur ka nei to lave ke hi adik lau zo ka ni chuan coffee kha ka hmaya ron leila ikal theyang ati a min kiang hi chu ameng boi naka chunu bok chuan enge dik lau ama min the ngam lau ani ti ro a chan chu mi pa ani ti shareng chungin ingai zong luya engtin nge innocent mel deu khan kanin chen to amo iti ti isoi ngam zo ka ati a min kiang ila chu athosha chuan a shok te a chunu chu dingin coffee chuan min kiang ilu a aron leya chunu kal tur chu ron hoilet le in eng mei chiang nge mi pa ina anbum kwal thei sia mire thei ber deuh chungkwa atanga lo seilian zilna tha po dongai lo te anni chu wang chuan I hmun siang che alo ti le a min kiang I chu abia pa laka chuan a thinrim hle buma lo ni reng ti a sha chuan a ril ru ana hle boka chung thil thlenga wang chuan a thopui te chuan an en shek sheka an soi zui sep sepa min kiang I chu a in sum sham shama chuti lai chuan a bial pa ina ron kol biak chang na chete ma nei lovin a lo ofa kola pik du lawa wang chuan a bial pa chuan pona a lo chang renga anna bang chu a lo pot dinga min kiang I chuan thinrim zethian min thla ro ati a mi te chuan an en du dol nu tuk ti sha in a bial pa du na lama chuan a kalpui ta a mel che box sia bial pa la hi anua cafe a an lo lang min kiang I chu a ke som chiang hle ti a mela alanga a bial pa chuan tinge ka kolipik du lawa ka lo kol char char chi a ati a min kiang I angoi renga wang chuan a bial pa bok chuan engthil chiang I a shil che a mia ani ti ka shil to che kha ti in min kiang I bula chuan ava thu pheya engpo ron shil che sela ke ma hi min rin zo ka ngayan ya avati a min kiang I chuan engwangin mo enge mo min shili hlau wangin helai thleng thengi ron kalmo nupui nei lai la ni ti min shila ikar ni a isoite I in ni a isoite engkim ita ni a isoite kha ita an ni lau thu min shilati a abial pa chuan chu chu mo a shil chi a I oi re re ami ati a min kiang I chuan ngai twa chiang te khatiang do zawzai kha tu mei chia in nge o yang ka ti china ma se ke hi kalau ni renga ka phim khur ve chin nen min deng na khop mai ka ril ru hne nan khang do zawzai kha min shilti ka sha thian kana tak zeta ti a abial pa chuan enge mo I soile kalau re theile si ti isha thian min enda na dangta emni sumle pai chia du mo ilo ni a ati a min kiang I thinrim chuan aril ru ni mya lo oni e nupui la nei reng ti shat a in ilo re theilu tup ti sha thi anuam lo zo ka ti a thil dang soidu ila neem ti a tho atum chuan abial pa chuan a lo pot beta me che a ani ti ka shil to che kha kanin chen to tak tak ka ti a min kiang I chuan ani mo ama kan zo tange ti in a phone a phora abial pa chu a lo hlau thong le si min kiang enge mo isha ta kanin chen to ka ti mol mol chu tin a phone chu awa chu a hlau thon ema wang chuan min kiang I chu za lo zetin a lo nuya a number po ka nei re re lo tikha ni lim to empty in a chhuak zui daya thinrim zeta a holai chuan abial pa chuan an sex video mangin na ron wawa kanin mangai thin zia kha I thengil to ani nge yang a ron ti chutia hlau thong zeta adin lai chuan abial pa chu abula karina ron dinga ron lu to a ron ti min kiang I mit tui chu atla zoi zoya abial pa mangai thin chu rap thlak ti zet in a mel tlok tloka an pi a kar lo tlan te chu a haw vak boka chu tiang kho pa mi ze thup thei lo ni chu maka ti kher mai abial pa chu a lo she chiang lo na sa ti a sha a hlau ru kher mai hlau chung chung chuan engtik lai nge kha video kha I lo lak ru ka khongai takini delete thei ange mati a
abial pa chuan nga tinge na chin khan min nui vela khatiang kha ching to reng reng suang che midang musitin nui so to suang che alo dong tu ta na nom lau zia isha mt in awawa min kyang I chuan chap zoi zuin ole ka ti palutu chuan khonga in video khai delete theangem khonga in na ti a abial pa chuan khanu thu sei kha adik lau ka ti mol mol ani lom ni adik lau ti ka shel chung che pon tinge min ngai thak du mi alawa he ke hi fiam thu kan ya mi mo min shil te nga tinge ingoi renga min chang ta che tia au tuarin min kyang I sam chu awake ka nachina min chan pong ang khan min chang le ta che mi hurnu ati tuara min kyang I chuan tap zoi chungin ka ti pal lutuk alo ti tham chia ka abial pa chuan min chang ro ka ti chu min chang ta che ti in asama chuan awake ka min kyang I chuan ka ti pal alo ti chula abial pa chuan engwangin nge min chan du lawa nang hian min husit ve dewa mi ati a chung vel chu ani min kyang I nun hlui chu tun hun lo langin hui hup chungin a ron tlan ho a bathroom a tlan lutin awaluak bora kongka akal lawa wang chuan a uite chu atlan chuak daya no ale pi president iti an lo lang supermarket dornghak tunu ho tur chu an thla meka pi president ni chuan chunu thilton chu a soi chong le zungzunga chuta chunu hmena chuan no a chu introduce ani hi detective thiam lu tukani a tuna chang chuan ni hlau tho na ngai to lawang ani hian min veng theidona ati a dornghak tunu chuan khami zana khapa thla ala kha aron hu kwala president ni chuan lo enin oi ha enge ningai avan hmel chi em kamita tina zawdon khalate o ati chula no a chuan lo en ve in ehe avan ei hmel che tak ve hetiang ti engtin nge delete lawa ila kol reng pe zo ka ati nanga chunu chuan khami jang khan ka hlau lu tu ka wangin kala fu pala he thil wang hian a ron lan le thut ka hlawa ati a chuti lai chuan president ni chuan phone call a donga chuta akal puite hne na chuan tuna khan mi hurpa chu an man che ati an soya karu vakal ve nga lang u ati a man ho tokin an vatlan pheng hal amunan thlen chuan khoyak nge khonge chupa chu enge thil thlenga an vati chula an mi man pala chuan mi swal mi hur a engma ti swal ka nei love alo ti aman tu tela chuan nang hi mi hur ra sur hnuaya wak chuak thini ni an ti a athalak nen po khan in ang lutuk ti swal nei lo la engwangin ngei tlan chat kherang an ti a chupa chuan ka in che dana wang hian hetiang thil hi athleng don ti ka sha alo malo ti no a chuan dornghak tunu hne na chuan mi hur zan wak thini mu chu ani tak taka mi ati a light ten an han chhun chianga a hmel chu dornghak tunu chuan en wangwangin ai engkim asan zong te a hmel te so a in ang lo vek ama so chu ani lovin ka sia ati a midang hau chu ril rubuai zetin anin hial lai lai a tinge zanthi mai hetianga in che hian ni local re a anti a chupa chuan helai apartment a hian ka cheng ve alo mati a president hi chuan lo en chiangin ehe nang hi building 103 a unit 705 a mi pacheng kha ini chiang mai adike mati chula midang hau po chuan lo thlek ve in oi ani chiang lu tu kan ti a president ni chuan I thom no ha kha enge ni a ati a an phok hlom khop mai chupa chuan kakal thei to angyam ati a no a chuan o kaltir ro alo ti chupa la chuan samlem wa in me che thom no alo hareng chu ni in akal liam tur chu an clear zui thapa kan kaltir mai po a police ne na kan report don lovem ni anti chula no a chuan report a me che thom no a hak wang mai in report don na mo engma ti swala nei lau kha alo ti anjinga nu pakhat chuan news te khain en venga yem tunlai mi swal hau hi meichia anga in thwamin meiche in bua lai tha la ruturin badu ma te thalang na da in meiche college a pur her na lam thilan buai pui chin an tia oi ke chu min ti hlau e ati a no a chuan kading mai ati kha mi dan manga shem tur chuan an thil ti diklau te approve na in nei anga ya meeting mai lai meiche thom no a ha ka wangin in shem tir ngot thei lawang in laka ti swal po anei lau kha alo ti
president hi chuan khatiang te chuan kanin luaman te pawh atlang hniam phang a sin ati a Noah chuan khatiang wang mai khan in report thei lo ka ti chu in nui zat thlak lutuk ati hluka president hi chuan chidai hian ma se alarin hnel om thawa lo ti le a Noah chuan an kal dar ta a Noah ron ho chuan min kiangin a kongkhar alo beng char ti awa hmu a min kiang hi chuan a chhunga I om thi ka hria kongka lo hong ro ati tuara Noah chuan eng thil nge mo a hriat le ati nanga hey enge thlenga awati a min kiang hi chu ron tlan phei hlok in no abana ron vuana ka uite about dai nimina gas stream ka hriat awangin tukver le ventilator ka hong charchara chu wang chuan ka kongkhara zamani ka ring ama ina in khar phui le lawa ka hmu lo hlanin ka uite a lo chhuak dai ati chula Noah chuan ole thokhan lawang la zongkwal ro mam changin ati a min kiangi chuan khoi hmuna pho ka zong vek to ma se ka hmu zau lo khongai in min pui ro ati a Noah chuan ke hian mo engwangin mo a lo ti bai ya min kiangi chuan police ni ti ka lo hria a CCTV footage atangin ka wi kalna min zon sakro ati a atul chuan DNA sample po la ama in helai vela ran soi sa thinan omem ti zong bokla mi te min zo kwal sakro ati chula Noah chuan TV show ang maya ol samani iringa mi alauti chu tiang zong kan ti chung chuan ni uite po alo ho le man mai thesin ti thei po ni te rengila ui pakhat wang mai in chung zong chu ka ti thei hleinem ka uila khan min bau pe si min lo se mai anga ti a min kiangi chuan a ma a awna khangai twa chhuakin ngoi te tia hlau zeta a hui hupin nang hi ini chiang lutuk ka ui min ru bau sakani ron pikir le ro ka ui ruti proof na po heta hian evidence min blackmail na ka nei vekanya ka ui te min lo pikir le ro khonge ka ui te ida kha ui khongai thla khan athiam lo na po a soi chuak thei lovanya engwangin nge phuba ila khera ati a au tuara Noah chu a in soi dan ang chia in soi ve in heng thil hi nga tinge ka chunga I thlen tir zia a enge ti dik lau ka nei ilaka hian nga tinge engki ma min pu zia a mo enge kha ui kha nileng in ka patrola hey tia a phone chu ron phorin vo in lama patrol na an thalak chu aron hua hey en la evidence ngai pui mo boka tikha ni hlim to em I hmu em ati tuara min kiangi chu alo in thiam lo hle a Noah chuan oi ha ka oi thei lo che thate te in ka pui na dil la chuan ka pui mai tur che anya a ru tua min la mo pu zo ka atia a chek tlak min kiangi chuan trap zoi in khongai takin tia aban ron vuanin ka nge na che ka ui min zon hu sak phot chuan clinic danga kalin doctor dang ka hmu ang I du zonga piang ka ti ang I du chuan ka belau chenga imita po ka ron mel lawang kholaya po shelo ang makin ka om chenga chuan khongai takin min pui ro ka ngen tak mewa che ati a Noah chuan chotia aron tra zoi ta ka chuan a khongai ve dewa be sei nei taka min kiangin a lo thlir lai chuan Noah chuan vo in chuan ka chawlu tuka ka pui thei che ka ring lo ka pui lo mai ang che bai ti in akala min kiangi chuan ikar glass ikar ma ikar dar thalang thaki ngai thau ti ro ti awawin akala Noah chuan mo lo ding te ati a ron zuin engmoi soi kha ka ti tak anya enge soi om zia kha lo ding te ati tuara du tok le photila kan channel te min lo ngai lut saka mila subscribe tu zong chunga khan lom thu kan soye chuan ala subscribe lau khan milo subscribe sakle ula movie hmunom tak te ron le linzia kan tum don ya